Zahpuitu i ni lovang u. Ziaktu Sangte Ronald. Luka Bungkua chang 26. Tu pawh keimah leh ka thu zahpui apiang mihring fapa hian ama ropuina nen, a pa ropuina nen, a vantirh koh thianghlimte ropuina nen a lo kal hunah chuan chumi chu a rawn zahpui ang. Tirhkoh Paula chuan Rome bungkhat chang sawmparukah, Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiangte tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a, a lo ti hmiah mai a nih kha. Tunlai ringtu inti ve tho mi tam tak te zingah hian han en ila, zahpui chu sawi loh a huata haw thei te hi kan awm tawh a nih hi. Hei hi a mak hran lo ve. Mahse, Hun hnuhnunga Pathian thuin thil lo thleng tur a lo sawi, a chhe zawnga ti diktua kan lo tang a nih chuan a pawi dawn lutuk. Ringtu ka ni han tih mai hi chu kan ram angah hi chuan thil harsa pawh a ni lo. Mahse chutianga Intithei sual rawngbawl hreh miah lo hi kan tam a nih hmel hi. Mahni inbum a tam zawk hi chu kan hnih hmel asin. Pathian leh khawvel thil duh kawpna hi a ten zawng tak thiam loh chang tur an ni. Mi thenkhat chu ringtu nun a nun chu sawi loh. Rawngbawltu, ringtu tha, thian, hmelhriat, chhungte neih te kan zak hi a ang a. Pathian kuta innghat mai tur kan nih lai hian kan inrawlh lohna tura lo inrawlh hi kan awm chawk a nih bawk hmel e. Ringtu tha kal lai hi mihring lo chelh rual a ni lo. A rah lo en sak mai hi a tha e. Hetih rual hian hlauhthawn ngah lutuk mi chu rinna ah a awm lo a ni ang. Pathianin hlauhna thlarau min pe lo va, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe zawk a ni si a. A hlautu chu hmangaihna ah a la famkim lo a ni zawk. Kan nghawnga kraws lian tak awrh emaw, ina tar emaw beh te, kawr hma leh hnung lama Pathian thu inziak hak ang te hian ringtuah min siam ngawt thei lovin min chhandam thei miah lo. Mahse, Isua hmang meuha Kraws-a kan sual chinral a lo nih tawhna leh a thawh lehna a thil siam thar thiam chang kan nih tawhna rinna a lo nunpuitu tan chuan Lalpa hmaah hian thiam loh chan a hlawhawm tawh loh. Amah chu roreltu a ni si a. Khawvel mite hmaa ringtu anga nun ai chuan an sual tih thurualpuia Lalpa phatsantu nih hi kan hreh lo hle a nih thin hi. Ringtute inpawl khawmnaah chuan a rau ber berah tangin kan hriat te pawh pui takin kan sawi hmiah hmiah thei a ni thei e. A nung lovanga kan thute chu thiam loh min la chantirtu ah an la tang zawk ang. Amaherawh chu kan hriat leh kan sawi a, kan awm a, kan nunpui tlat chuan thiam kan channa a lo ni ang. Nih lam lam ni la, a lai laklawh ah awm suh. Nunna nge thihna chu i thlan dawn le? Lal Isua hi a mi thianghlimte lam turin a lo kal leh hnai tawh a nih hi. Galatia bungruk chang 44. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen behin a awm ta. Kei pawh khawvel tan khen behin ka awm a ni. Siam thar lehna lo chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan loh pawh engmah a ni hek lo. Lalpan malsawm cheu rawh se.